Seihsak tawh si. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. A sei zawkin pakhat a kawh ve leh ka hun a zo dawn a ni. Le, ka rawn tan nghal mai ang e. Amitai-a fapa Jona hnenah Pathian thu a lo thleng a. Jona hnena Pathian thu lo thleng chu a chen mekna a khua chhuahsan a, Nenevi khua a rawngbâwl tura chanchin ṭha hril tura kohna Jona'n a dawng ta phawt mai a. Chu ṭawngkam chu kan chik deuh atan ka duh mang e. Jona hi rawngbâwl tura koh a nih chuan nun nei tawhtu Jona a ni. Ti zawng hian lo ngaihtuah ta la, Jona hnenah Pathian thu a lo thleng a, a thleng lo ni lovin a thleng ngei. Mahse, Pathian thu dawngtu Jona hi a dawn thu angin ke a pen ta em ti ila pen ta miah lo mai le. Chu chuan vawinia min zirtir se ka duh chu vawinia pungkhawm ho zawng zawng te hi Pathian thu dawng hrih lo te lam ai mah chuan dawng tawh te kalkhawm te kan ni a. Mahse kan dawn thu ang hian ke kan pen ta em ti ila, zak miah lo a sawi dawn chuan kan dawn thu anga pen zui ta erawh kan awm tlat lo mai le. Ti zawng hian sawi teh ang, Pathian thu hi chu kan dawng hlawm a ni. Mahse kan dawn thu hian a dawngtute nun a hruai zo tlat lo mai. Hei hi Pathian thu dik tak a ni. Chuvang chuan Jona chuan Pathian thu a dawng na chu a dawn thu angin pen ta mai lo chuan a dawn loh zawk ama ngaihdan thinlung mi ze chak zawng ti hlawhtling turin Tarsis a pan dawn ta. Helai thu ah hian tawi te luh ka chak em em chu a hnena Pathian thu rawn thleng chu kal ta la Nenevi khua ah an suah sual zia an chung thu va tlang au sak ang che a ti a. Lo chik vang vang teh, helai thu hi a ril mang e aw ka ti a. Nenevi khua lamin ui kan sual lutuk a, rawngbawltu kan mamawh, thuhriltu kan mamawh, zawlnei kan mamawh an ti lam a ni lo va. In hre ve lo mai thei. Nenevi khua kha khang hun lai khanin e, kum khat chhung deuh thaw kha chawl miah loin zan tin an inkhawm hun lai a nia. Ran talh la an tam, lawmthu sawi la an tam, an bethel peih ropui si. Hlim hian an inhre khawp a Nenevi khua kha. Mahse hlim leh Pathian thu anga ke pen a, Pathian laka hlim hle a inngai te kha Lalpan an sual zia an chung thu va tlang au sak rawh a ti tlat mai le. Lo chik teh. Vawinia hian a lan danah tling awm ang tak a lang. Mahni zawnah chuan Pathian hma tling anga inngai. Mahse Lalpan an sual zia tlang au sak rawh a tih te kan ni ve mai lovang maw tih hi chik tham tak a ni. Chumi tlukpui chu thuthlung tharah Mathaia bung 23 chang 33 thla chang 23 thla kan en chuan, Nangni Farisai ver vek te u in chung a pik e. Lo chik teh, Farisai ten ui kan chung a pik lutuk e an ti lam a ni lo va, Lal Isuan Farisai te chung pik thu a puan sak tawp mai le. A Farisai te lam an chung pik a ni aw zawng lo va, Lalpan an chung pik thu a puan sak hmiah. Vawinia pawh hian mahni chanchinah mahni chung pik thiam miah lo, Lalpan a chung pik ruk sak hi engzat tak awm ve ang i mawle? Kan tam thei ngawt ang. Farisai te chuan tling ang takin a inhria a, an tih thin leh an zawh mekah an lung a awi a, mahse Lalpa erawh chuan an chung pik thu a puan sak ta hmiah mai. Nenevi khua pawh hian kan sual ta a ni an tih lam a ni lova, Lalpan an suah sual zia a puan sak ta. Ti hian sawi ta ila a fiah deuh awm ang e. Jeremia bung 17 changkua kan en chuan tlu tawh mihring hi thinlung bu hmang ber chhe lei let der kan nih thu min puan sak a. Hei hi khaw pakhatah chuan tui takin ka sawi a, mihring hi chhe lei let der kan ni ka tih ka tih lai khan Pas Kohhran upa pakhat a rawn ding chhuak a, E ngawi teh Mari, khalai kha i sawi tui viau na chu zawhna ka rawn zawt teh ang che. Mihring i chhe lei let der a nih hi in ti fo mai a, kha Bible chang Jeremia bung 70 chang kua kha han en nawn leh lawk teh. Mihring i chhe lei let der a ti reng em? Mihring ni lovin thinlung zawk a ni lawmi chhe lei let a tih a rawn ti a nih chu. Mi ti buai ang reng khawp mai a, mahse Lalpa tha. Jeremia ziak kan en khan thinlung hi Bum hmang ber chhe lei let der a ni a, tu in nge hrethiam thei ang? Mihring hi chhe lei let der ti mai loin thinlung a lo ti lah tak bawk a, fing takin zawhna a rawn siam ta a ni. Tah chuan ka rilruah chuan ka mang ang hman hle a, Lalpana chhana min pek fiah tak em em chu Isaia bung khat chang ruk thu kan en ve thung erawh chuan ke atanga ke hmawr atanga chhip thleng zak hian damlai reng reng awm lo pan hnai la vuak duk chur ang te chu kan ni e Isaiin lo ti ta tlat mai le. Pathian min fakin awm rawh se. Jeremia ziak hian thinlung a chhiat lei let der thu min puan sak a, chu thinlung chhe lei let der chuan kan thinlung chauh ni lovin Thinlung chuan nang leh kei mihring te hi min bawi a, sual hi kan chhungah a awm chauh a ni lo, rawn awm sual hian mihring te hi min fan chhuak vek a, kan ke hmawr atanga chhip thleng thak mai hian damlai reng awm lo, fan chhuah tawh pan hnai la mihring kan lo ni reng mai e. Chuvang chuan chhe lei let der kan tih hi a lo zahpui awm lo ta telh telh. Kan ramah hian kan chhia lawm tih hi a awl a, mahse chhe lei let der pawm erawh chu har tak a ni. Kan thianpa na sawi tui lutuk a Isaiah bung khat chang ruk thu hi. Aw unau te u, ke hmawr atang ke chhip thleng hian pan hnai la vuak duk chu rang a ni a, a ti. A ngaithla tu lah chuan an hre der lo, an ngaithla ve. Ke hmawr atanga ke chhip chu tawi lu lai lutuk a ni. Ke hmawr leh ke chhip ringawt kha chu tih ngaihna lam awm lo a ni. Ti hian tha awm ang takin kan kal a. Helai hmunah te hian e han sual teh chiam te han an bawrh bawrhna te hi a rem lo a ni. Mahse anna tur remchang hmui la ang leh pap pap thei hi kan kawl kim biai a. Zurui pakhat a rawn haw a, a thenawm nu tawng ve duh tak mai kha a rawn haw pah khan ani zurui tawh chuan a ngei deuh khan, Heh! A pangpar tui lo pe kha, Heh! Hmelchhe nu, a ti mai a ni. A ni le kha nu khan a duh aw zawng lo. Heh! Ve khang langa che nang zu rui mai mai a tia. A ni zu rui kha lo duai lo lutuk. Heh! Ka zu rui mai mai te chu daktu ka reh daih dawn, i hmelchhiat ve te chu e dam chhung a thei dawn a tia. Buaithlak deuh mai a ni. Umm. Chutiang ang deuh chiah mai chuan Vawinia nang leh kei kan sual kawl hi kan tan lak leh kan inpek leh kan insum hnam anga tihbo theih a ni lo a, hringmi kan nih chhung kan dam chhung zawk hi kan tihbo phak pakhat mah lo awm tlat lo mai le. Chuti khawpa sualin a fan chhuah tawh mihringte kan lo ni a, chu kan chanchin ata chu mahni chakna tal chhuak thei tumah kan awm lo va, kan awm lo tih min hriatsaktu-ah chuan nang leh kei lam zawk min phut ta hni hne lo chuan fapa min leh pek a, A mi pek fapa ah i chanchin leh ka chanchin min bel sakin Kraws a thihna ngei mai chu i thihna tin Lalpan min puansak ta a ni e. Pathian mi fakin awm rawh se. Tichuan kan mihring hlui chanchin zawng zawng Kraws ah min vui liam sakin chatuan atan tho leh tawh lo turin thlanah min phum bo sak ta a. Khaw pakhatah chuan Home Crusade kan beihnaah Pathian hian engkim a hmu thei vek em ka tia, aw hmu thei vek e an ti. Pathian hmuh theih loh pakhat ka hria ka tia, buai khawp mai a, a ni leh eng nge min tia, aw Pathianin a hmuh theih loh chu Eden bawhchhiatna avanga rul thlah nuaia sanghawng sai a tum kung ka nihna chanchin zawng zawng misual ka nihna lam zawng hi fapa in Kraws ah min vui liam sak a, amah ngeiin thlanah a phum a, ama phum kha aman a hmu thei tawh tlat lo a lo ni e. Pathian min fakin awm rawh se. Kan Eden bawhchhiatna avanga kan mihring hlui zia hi Lalpan vawi khat mah a man hmu leh tawh lo turin thlanah min vui liam sak a. Mitthi zinga ta tho leh nun thar zawk chu i nun leh ka nunah Lalpan min puansak ta a ni. A nun ngei kan nuna min puansak ve leh thawnkhat Johana bung thum chang khat kan en chuan ngai teh u Pa-in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fate min vuah tak hi Pathian min fakin awm rawh se. A fa min vuah leh ta ringawt mai a lo ni tih hi pakhatna ni rawh se. Umm, tichuan ka kal leh ang a, Nenevi khua an suahsual zia an chung thu va tlang au sak rawh a ti a. Pathian thu hi chu a dawng a ni, helai bawr hi chu ka fiah khawp mai a, ka fiah ang hian ka sawi chhuak thiam lo zawk niin ka hria. Vawinia pawh hian en teh unau, Pathian thu hi chu kan dawng hlawm a ni. A nih leh kan dawn thu ang hian kan pen in kan kal em tih lah kan kal tlat lo. Pathian thui chu dawn chu kan dawng tha a ni. Kan dawn that ang he hu hian kan dawn thu hian min nei tlat lo. Niminah chhun lam chawhnu lam khan kan sawi tawh kha. Pawi a zawnga pawi ber chu tawng theih lutuk hi ni a. Pathian thu kan hriat ang chhun chhun insawi thlarau mi nan hman phei chu chung ri thlak deuh a nia. Rinai kan insawi thlarau mi viau anga kan insawi ang kha. A insawitu ah khan kan um phak leh si loh chuan en ro hei ka mualpho a nia tihna ang lek a ni. Insawi thlarau mi mai kan tlin a, nun erawh a zau a rau pha lo fo nia mawle. Heng lai vel bawr hi chu a umm rawt thak kan sawi nih chu ber mai na. Tah chuan le Zona hnenah chuan Pathian thu a thleng a, Zona hnena Pathian thu a thlen anga Zona chu pen ta mai lo chuan Nenevi lampang kal ta lo chuan Tarsis lampang a pan ta daih mai a. Tah chuan lawngah a zu lut a, a zu luh ve leh chuan lawng an chhuak ta a. Bible-ah hian khaikhin tur pahnih an awm ta. Zona chu lawngah chuan ve leh Zona lam chuan Pathian chu theihnghilh hmin der tawh mah sela, a tisa thinlung mize chak zawk tihlawhtling turin Tarsis lam panin a kohtu Pathian theihnghilh tawh mah se, a kohtu Lalpan Zona la theihnghilh ve tlat lo mai le. Pathian mi fakin awm rawh se. Pathian kan hriatna hmanga ding chhuak thin kan ni lo va, a mi hriatna hi nang leh kei kan din chan lehna thin a lo ni zawk. Pathian thu a ni. Tah chuan leh zawn an theihnghilh tawh mah se Lalpan a la theihnghilh ve lo va. Tah chuan Lalpa chuan a khawngaihna in a um zui dawn ta. Zawna chu lawnga chuan ve leh chuan Lalpan a khawngaihna a um zui dawn tum hian lo chik teh aw. Pathian hian an en vang vang a khu le. Zawna khu ka thuangin ke pen ta tlat lo mai. Engtinge ka ti ang aw a ti ve ni hian ka hria. Ka thin urna in um dawn ta ila a thi mai dawn si. Ka thununna hmangin um dawn ta ila a zo dawn si lo. Chuvang chuan keimah awm nem ber ka khawngaihna hian kan um zui ange ti a. Lalpa chuan a chhemin a chhem ta a le. Thlipui leh tui phone na men lovin a phone ta bulh bulh mai a. Lawnga chuangte kha Zona kha kha lawngah lut lo sela lawnga miten buaina an tawk miah lovang. Lawnga miten buaina an tawh chhan hi Zona vang a lo ni reng mai le. Chulai tak ka sawi duh chu Josefa ve thung chu Potifara inchhungah a lut a, Potifara inchhunga tibuaitu va ni ta lo chuan ringlo mite hnenah malsawmna Josefa a va ni ve thung a. Pathian mi ve tho zawnna chu lawng chhungah a lut a, Pathian mi ni ve lote hnenah phurrit tibelhtu zawnah a zu tang ve thung ta. Vawinia hian ringtu vek chu kan ni. Mahse ringtu theuh theuh si hi midangte tana phurrit ringtu kan awm ang a, midangte tana chawlhna tling ringtu kan awm ve bawk ang. Pa pakhat chuanin a, keini piangthar te chu a tia, an tualah kan inkawm a, keini piangthar tawh tan te chuan a ti kha, a nupuiin a awih lo tawp, nanga piangthar ve hi ka awih lo fa nia lo tia. A inchhunga a chuanpui nu khan a lo awih der lo. Chutiang ang chu kan tam ve mai awm mang e ka ti. Thawh hona leh rawngbâwl hona ah chuan thu ro ang mai a, khawi lai pawh va hmet ila nui hiai hiai thei. Mahni inchhung khurah erawh chuan sakei bak nei hliam ang hlauh hi a awm theih tlat nia mawle. Heng hi kan sawi dawt dawt ang e. Pathian thu an hre lo chu ka ti lo anga lemchang nunin hringnun an hmang a nih hmel tlat mai le. Rin ai hian hlawh chang hlawh dawn tur nei der si lo hian film star hi a lo nih ve theih reng mai a, ti hian lem hi chu kan chang ho sa zel chu nih hi maw. Helai hmunah te han inhauh bawrh bawrh te hi rem lo na chu inhauhna tur hmun thleng ila ri leh nghal pap thei hi kan kawl reng mai nia. Umm. Kan sawi tawh kha a rawt thak lam kan sawi dawn a ni. Umm. Le. Tichuan Lalpa chuan Zona la theihnghilh ve lo va, Zona chu Lalpan a khawihin an um zui ta a. Helai tak hi mi thenkhatin an la sual ve thei tlat. Zona chu Pathian thu angin ke pen tawh lo mah se Lalpa chuan a um zui tho alawm. Chuvang chuan Pathian mi kan nih tawh hnuah chuan engtiang pawn awm ila Lalpan min um zui mai ang tih hi a thuah dik ngah sela. Zona hi kei ka zawt chhin a, Zona khatia i tlansan a Pathian thu lo anga i pen hnu khan Pathianin a rawn um zui tum che khan min um zui tho a, min um zui leh tho ang tiin Pathian thu i pensan leh em? Ka ti a, Teuhna Mari tih nawn ngam a ni lo a ti daih. Kha Pathian thu kal dan a ni. Pathian umzuina changtute leh Pathianin a khawngaihna umzui a khawihna dawngtute reng reng hian sual leh mai lamin umzui tho ang an ti tawh lo va, tih nawn leh ngam tawh lo khawp khawngaihna nungin min umzui zawk a ni e. Hei Pathian thu a ni. Chutiang anga miin a Pathian thu an la la zam thei a nih chuan i Kem a ngai leh ni mai thei ni. Le. Tah chuan le Jona chu Lalpan a um zui ta a. Lawng a mite chuanin le thlipui leh tuifawt avang chuan an lawng te chu tuifawnin lem mai tura an ngaih avangin lawng atang a rit pui pui bungrua te chu an peih thla a, a ti kher a ni Bible in. Lawng a pil loh nan peih thlak an nei lo a ni lova, an peih thla chung si khan a rit ber zawn a hmelhriat lovin an inpeih then ve bawk a ni. Vawinia pawh hian aw, nang leh kei pawh hi insiam that chan chu kan nei ve fo mai le. Kan mize chhe lai te pawh hi kan peih then fo a ni. Mahse a rit ber he thinlung mize hmelhriat lo hian tih thin sual lo peih mai hi awl tlat mai nia. Pathian chuan kan tih hi a do lo tih la ka do duai ang a, ka tih thin chauh do tu Pathian a ni lova, tisual tura ka tih sualna hnar ka thinlung mize min do saktu lo ni zawk e. Pathian thu ni. A hnar hriat fuh a pawimawh mang e. Chuvang chuan a rit ber zawn a hmel hriat lo a paih na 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 chu tui phone leh thli tleh a bang chuang der lo va. Tah chuan le bang an ni chuan tute mai pawh hian Pathian mahni Pathian theuh kan koh vek a. Tah chuan an tawngtai ta sap sap a, lawngpu pakhat chu lawng hnuai lamah a zu chhuk a. Tah chuan Jona chu a zu hmu a, Bible-ah chuan a muhil der a ti a ni a. Rawngbawltu pakhatin a chhiar ve a, Jona chu lawng hnuai lamah chuan a muhil der a, a ti a. Pathian thu hi chhiar sual awl tak a lo ni. Rawngbawltu pakhat pekin an khaw thenawmah rawngbâwl a dil a, E, ani tuihlim chu rawngbâwlna i lo hawn sak ang u an ti a. Noah chanchin kha a sawi ve dawn a. Tah chuan le a chhiar a, Noah chuan a nupui chu ti a chhiar chiah kha. An keu kha a ni lo keu thuah niin Nova chuan a nupui chu far hnaiin a char a, a ti a. Pathian thui chhiar sual theih deuh a lo ni e. Le, Jona chu lawng mai lamah chuan a lo muhil der mai a, ka duh mang e, der mai a a tih hian awmzia a nei tlat. Mi tam tak ten Pathian thu ringtu kan nih tawh hnuah hian Pathian min kohna ang leh Pathian thu anga ke kan pen loh chuan chuti khati kan ngil thei lo, min ko a chuti khati tih hi a ni vek lo kan ti thei ta a ni. Lo chik lawk teh, Jona hi Pathian thu anga pen tawh si lo hian a thla muang tlat mai nia. Hei hi kan ramah kan tam ka ring tlat. Pathian thu angin Jona ke pen em pen tawh lo, a chunga pik viau em teh nang, a la thlamuang lutuk, a lo muhil siai siai thei. Pathian thu hi e, Pathian thu anga ke pen tawh si lo hian a la thlamuan pian thei a, kal dik nia inhre tlat hian a la chawlh diai theih nia mawle. Mak tak a ni. Jona pawh hi Pathian thu anga kohna anga pen si lo hian Jona hi a thla ngam tlat mai. Tah chuan le lawngpu pakhat chuan tho rawh, tho rawh. Kan thih zawh vek dawn hi le, i Pathian koh ve rawh le. A reng reng thu ah eng mi nge i nih le a tih lai helai tawngkam tak hi tawngkam ka thiam lem lo va, Jona hi a chapo ka ti a ni kei chuan. A rawn tho va, Jona chuan, E, Hebrai mi ka nih hi, a ti ngat a ni. Bible kha en rawh, Hebrai mi ka nih hi, a ti ngat a ni. Hebrai mi ka ni tih awmzia chu Pathian nungchhia hlawh ka nih hi a tihna a ni reng. A nih leh Pathian nungchhia hlawh ka nih hi intitu kha a kohtu thu angin a awm em tih lah awm tawh lo. Awm tawh lo si khan a kohtu thu anga awm anga inchhal ngam zawn a a lo ni ta reng mai a. A fiah lutuk palang tih hi lo awm zawk a ni. Pathian nungchhia hlawh ka nih hi, Pathian nungchhia hlawh ka nih hi ti chung si khan Pathian thu a pensan daih tawh si a. Pensan daih tawh chung si khan Pathian nungchhia hlawh angah zu inchhal ngam tlat nia. Vawinia pawh hian enteh unau, Pathian thu hi chu i pensan fo ve ang a. Pensan chung siin Pathian thuah ka fel ta, ka mualpho leh ta tih lam ai chuan Pathian thu hlen ang hrim mai a i tawng fo na kha i chapo zia a lo ni reng mai le. Man zawng zawng a man har ber chu chapo na hi a lo ni reng mai. Chapo na hi. Jonah chuan Pathian nungchhiah hlawh ka nih hi a ti a. Tah chuan le Jona chu a rawn tawng chhunzawm dawn ta. E, he tui phone leh thlipui rawn thlen tirtu lei leh van siamtu Pathian hian min tir a. A thu angin ke ka pen lo va, chu chuan min rawn um zui ta nih hi. Keimah hi min la kang ula, min peih thla ula, tichuan in tan tui phone leh thli tleh a reh tawh ang a ti ta nih chu. Pathian mi fakin awm rawh se. Jona nun a humhim chhung zawng kha lawnga miten damna an chang thei lo va, Lalpa mi Jona'n a nun a chan ve leh lawnga mite an him ve dawn ta. Ringtu, nang leh kei hian e, nun kan chan hma hian miten damna an chang thei lo va. Nang leh kei lam zawk kan thih a tih mualpho kan awm a, chhui mualpho kan nih zelna hmunah midang ten dam nan chang dawn a lo ni reng mai. Hei hi chu nupa nun atang hian a fiah thinin ka hria. Mipa kan nia, nupui ten min han han khum a, a Pathian thu tang pekin ngawi tur alawm le kan nih kan han ti ve phawt a ni, kan han ngawi ve phawt a. Tah chuan ngawihna na na chuan hmeichhia chu naupawng pawrh a, an rawn tui chho. Kha ve leh khan eheu kei hi ka ngawih zel chuan min hmusit palh ang a, palh ang a kha rawn thlang harh leh a, chu ve leh chuan ngawih tlang kan tlin lo kan puak let leh a. Rei lo te ngawih hi chu kan tlin, mahse hmuhsit tlang hlauhna avang hian kan er let leh tlat zel. Chuvang chuan vawinia hian nun hi chu kan chan lo lam ai mah chuan chan tak takna kawng kan han zawh dawn meuh chuan mi min hmuhsit hlauhna te, mi min ngeihnep hlauhna avang te hian e chapo zia avang hian kan er let leh fo nia mawle. Tah chuan le Zona chu le min la kang ula keimah hi min peih thla ula tichuan he tui phone leh thli tlei intan a reh tawh ang a ti a. Lawnga mite chuanin a chung thu an rel mai ngam lo va, Pathian an dawr ve a, thum an vawr ta a ni. Helai hi Pu Thiauan a lo hmu chiang lutuk a, in hre ve lo maithei. An thil vawrh kha Pu Thiauan a lo hmu a, Sepia nia tia. An han vawr kha lang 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 a tia, gawng a tla a, zawn a chunga tla a, a tia. A hmun a awm ve ang thlap a ni. Aizawlah Pu Kaia rawn kal a, Petera len den an sawi chu, E, a lawng kartu maw Pu Kai kha ka ti hman. Ni hre chiang lutuk. Petera kha Isua thua len an deng leh tur kha a len tum tel tawh sa pawh kha phelh peih lo a, a tum telin a theh tla a. Tichuan Isua thu ni vangin sangha ho chuan an lo seh phelh a, luh an inchuah a ti. Tui chhunga zu lut a video camera lo la ang thlap a ni. Thil te hi kan hre thuk mah mah deuh chu ni. Umm le. Tah chuan le, Zona chu min la kang ula, min paih thla ula, in tan tui phone a reh ang, lo chik lawk teh aw. Helai thui ka duh lutuk. Zona chu an la kang a, an paih thla dawn ta. Pu Ṭhiaua bawk chuan a ke rekah leh a banah an vuan a, kha nih thum aw pa ṭhet an ti a, a ti. An han theh chhuak a, a la tawp lo, a la duh tawk lo. Zona chu lawng atang an theh chhuah ve leh nghapui ka chhungah a inzep tawt a, a ti. Nghapui kha lo hmang teh deuh lo niin le. Zona chu lawng ata an theh chhuak ta. I rilruai lo ching atan ka duh chu lawnga mite zawng zawng khan Zona hi dam chhuak leh turin tuman an ngai lo ang. Kha tuipui mawnga thi tawh turah lawnga mite chuan an ngai vek ang a. Mahse nun chan tu Zona hi Lalpan a lo theihnghilh tlat lo mai a. Lawnga miten thi tawh tura an ngaih, dam chhuak leh tura an ngaih tawh lohna hmunah khan Zona tanah Pathian chu Zona dam nanah a rawn inpuang ta a nih chu. Pathian mi fakin awm rawh se. Nun kan chan avanga palanga mial mahna tih kan hlauhna ngawi ta ila min hmusit anga tun tumah hian dawh ta ila min rap bet hlen lo ang maw tia kan nun channa zawna chan lo tura kan tisa mi rawn chet chhuahna tak mai hi Pathian thu avang leh chanchin tha avanga nun chantute hnenah Lalpan a hmelmawi a chhiar pun tir thin a lo ni zawk e. Lawnga mite zawng zawng kha chuan zawn ei thi tawh turah an ngai ang a, mahse nun chantu zawn atan khan Lalpa a rawn che ta a. Zawnana a ngaihtuah phak loh, a beisei phak loh, lawng aia him zawk leh tha zawk nghapui Lalpan a rawn pe ta a ni. Ka duh mang e. Lawng te kha chu a piah lawkah pawh thli thli dang a tleh leh mai thei sin. Sangha kaw chhungah te kha chuan thli pawh tleh sawmsarin tleh mah se la, sangha kaw chhungah thli in awmzia nei tawh lo. A aia tha ah nun chantu Lalpan a thuk ru ta then mai a lo ni e. Hei Pathian thu a ni. Tah chuan le, Zona chu le nghapui kaw chhungah Lalpan a dah ta a. Tah chuan ka ngaihtuah thin a helai thu hi. Zona hi a zan khatnaah khan Pathian thuah hmin zan ta se la. Zona hi a zan khatnaah Lalpa hian vau kamah a luah chhuah tir mai ka ring. In hmu ve lo mai thei a, Lalpa Pathian khan Zona chu a zu hmet chhin a, a ni lo la sak tung la hel lutuk. Ehe, Zona hi ti mai chuan a hmin dawn lo tiin a zan hnih nan khan nghapui hmangin a phit leh a. Zan hnihna a zu hmet leh a la hel leh cheu. Ehehe, Zona hi ti mai chuan a hmin dawn lo khawng e, vawi thum kan si tir ang emaw a ti a. Vawi thum an phit chu zawn a hmin ve ta. Hmana zawn a chu a hel rei lutuk a, nghapui kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm a tawp mai lo. Nang leh kei pawh a laka kan hel thin avang hian kan thlan loh mang a na te, kan thlan loh harsatna hmang hian Lalpan min phit hmin leh thin a ni zawk e. Pathian mi fakin awm rawh se. Phit hmin ngai te kan lo ni ve reng mai le. Tah chuan le Jona hmin ve leh Lalpan nghapui chu a be ta a. Nghapui a biak ve leh vaukamah a luat chhuak ta a. Tah chuan Lalpa rawn kal leh a, in hmu ve lo mai thei a, Jona hi lo phur tawh lutuk a. Tah chuan Jona chuan le Lalpa a rawn tawng leh ti hriat vel hian a lo thing thi, a ban a lo phar. Lalpa thu sawi rawh le, tun tum chu thu thar em mi niang a lo ti a. Jona pawh hi thu thar a lo duh ve khawp a nih hi maw? Mahse Lalpa Pathian chuan heta an khua awm laia a sawi ngai chiah tho la kal la Nineveh khuaah an suahsual zia an chung thu va tlang au sak rawh a ti leh ta a. Jona khan a lu hiat nghal pang mai ni. Ehe a ngai bawk maw? a ti a. Helai thui ka duh mang e. Kan Bible chuan engtinge sawi? Kan Pathian chu niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangai reng a, a ti tlat mai le. Pathian mi fakin awm rawh se. Kan Pathian hi a pangai reng a, nang leh kei erawh hi chu kan danglam zung zung a nih hi maw? Umm, thu thar te hi kan han dap chak khawp a. Mahse Lalpa chu a thu ngaiah a la ding reng. Tah chuan le kal la a ti a. Tah chuan helai hi Jona chu a kal ta. Ka hun a zo tep. Le, khawi aw, a tawpna ni mai teh se. Kan hun a daih dawn lo va. Khawi aw, Jona hi Lalpa tirh angin a kal ta a. Helaia a kal lai tak hi ni sawi ka chak ni. Jona hi Pathian a ṭih avanga Nenevi khuaah chanchin ṭha va hril emaw tun hmain ka ti ṭhin a, mahse lo ni tlat lo mai le. Hemi thu ka fiah em em na chu Lungleia rawngbawla kan kal ṭumin unau pahnih an awm a, a nau chu an accident a, tah chuan dam lovin khum betin a awm a, tawngtai turin min rawn sawm a, kan va kal a. A u kha Pathian thusawi thiam tak a ni, hmeichhia ka hriat tawh leh ka hmachhawn ve tawh ah chuan min hrilh char char a, darkar chanve chuang vel Pathian thu min hrilh a, sawi thiam pawh ka ti, ngaihthlak pawh nuam ka ti a, tah chuan an sawi par par a, mahse a sawi a sawi a tawp a kharna kha tuna kan sawi tur Pathian thuai min tifiah ta a ni. Chutah a sawi a, a tawp a a kharna chu ti hian a sawi ta a, E Mari, kei chu Pathian min vuak hi ka hlau khawp a maw? Zing tawngtai te hi ka pelh duh lo reng reng. Tunlaiah Pathian thu awi lo chuan kan sar nawlh nawlh mai ni. Kan sar te hi kei chu ka duh lo. Chuvang chuan inkhawm ka pelh ngai lo. Enteh, a tawngkam kha lo chik vang vang la, a cancer loh nan a inkhawm a, Pathian vuakna a dawn lohna turin Pathian duhzawng thil a ti ta thin a nih chu le. Chu chu lo chik vang vang la, Pathian a ṭihna avanga Pathian tana ke penna lam ai mah chuan Pathian kut tawrh hlauh vang leka inpekna a lo ni ta. Jona pawh chu kha nghapui bul atanga Nenevi khua a pan ta kha Pathian a ṭih vang em mi? Ni lo. Jona chuan Nenevi khua kal hi a duh lo reng a. Mahse Lalpan kal tura a vawi hnihna tih tum khan Jona khan Lalpa a ngai bawk maw? Ka kal dawn lo ka tih tawh kha. Ka kal thei lo ang Jona khan han ti vaih teh se. Jona bulah lawk khan nghapui amah dawltu kha a lo ming kuau. Jona, i hnial leh dawn maw? Lut leh rawh le, a ti tawh mai dawn a ni. Chuvang chuan Jona hian Pathian a ṭih vang a, Ninevi khua pan ni lovin nghapui pumpelh zawngin Pathian thu a lo awih reng mai hi a lo ni a. Vawiin hian kan ramah hian kan tam mai awm ang e. Pathian vuak hlauh vanga Pathian thu awih, Pathian kut tawrh hlauh avanga Pathian thu awih hi kan tam awm ang e. A vuak hlauh vanga tawrhna ni miah lovin A duh zawng ama rilru ṭawma ke pentute hnenah Lalpa a inchawi mawi ṭhin a ni zawk e. Pathian thu a ni. Tah chuan le Jona chu le Nenevi khua a kal ta a. Umm. A tawp nan ti hian kan ti ang e. Jona hian Lalpa Pathian a hnena thu rawn thleng anga a ke penna tak hi Pathian a ṭih vang ni lovin a ṭih lo. Pathian vuak hlauh vang a ni engtinge i tih ngam min ti mai thei a. A fiah lutuk. Nenevi khua a kal khan pakhatna tlan pahin a hril. Chuan Nenevi khua ni thum kal a hril zawh ve leh tlang a han thleng a, buk a sa hman tlat mai le. Buk a sa a, Lalpana mei hmanga a kan ral hun tur nghakin a thu heuh heuh mai a ni. Jona hi rawngbawltu ah chuan mahni thusawi awih lo pa ka hmuh hmasak ber a ni. Simna thu a va tlang au mawlh mawlh a, ama sawi ngei a man awih loin an kan ral hun tur a thlir let a nih chu. Umm, rawngbawltu ah pawhin mahni thusawi awih lo hi kan awm mai awm ve mang e aw tih chan te hi ka nei ve ni. Tah chuan le, lo chik teh le. Lalpa Pathian chuanin a tan um a buatsaih sak a, a petu ngeiin a laksak leh a. Zona chuan thih ngam khawpin a thinrim thu a au chhuahpui ta a. Tah chuan Lalpa Pathian chuan, Zona, i thinrim hi ti dik em mi? a ti a. Ti dik e, Lalpa, thih ngam khawpa ka thinrim hi ka ti dik e, a ti a. Tah chuan Lalpa Pathianin a chhuahchhal ta. Zona, en teh. I phun pawh ni lo, i thantir pawh ni lo. Zan khat thil thu a lo awm a, zan khat thil thu a ral leh ta, umah i hmangaih a. Nenevi khua mi nuai hnih leh sing chuang teh meuh mai khu. Kei Lalpa Pathian hian ka hmangaih lo vang em mi? Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpa Pathian hian rawngbâwl tur hian min duh tawng a ni mai lo va, a hmangaih hmangaih pui pha rawngbâwl turin Lalpa'n min koh tlat mai le. Pathian rilru ṭawm si lo hian rawng hi a bawl theih ve tho awm mai mang e aw ka ti a. Chutah chuan a lawm, rawng ka bawl tih mai te hi a sawi hi chu awl mah se a rilru ṭawm miah lo hian a lo bawl ve theih vel mai mai awm ang e tih chan ka nei ta fo a ni. Chuvang chuan Pathian hmangaih hmangaih pui pha a rawng bawl tura koh te kan lo ni tih hi ka sawi theih tawk ni rawh se. A thu kan sawi te Lalpan ka za tan malsawm rawh se. Amen. Chhiahhlawh Evan Maria hnen atanga Pathian.